Vawiin hi date ni sarih ni sarih April a May sanghnih 26 ania vawiin hei makur ka dah thar a ni sarih May in ka dah tan a hei sangha chaw ka pe a an rawn ei ve leh zeuh zeuh thin a khaw an lawmawm khawp mai vawiin ah hian sanghnih leh zanga ka chah a chuan a chaw bag nen ka dah lut mek a mamawi leh la hma min rawn kalpui a an ni hian chawhmeh an lo zawng a hei a net hi kan zal zo lo lo ang a a net ka zal zawh hunah chuan ka chho ve thei ang dil thar zawk ania tui a tam vak lo va ni an dawn a tui lian hei len ka zar a helai hi thlangah a chhuahna dal chuan hemi pawnah hian hemi tlu hi kan la zar leh dawn a ni. Eng pawh ni se kan sangha hi a him a an khawih nasa lo anih chuan awm ve nual tur a ngai ang man tur hi chhang lian ve tur a ngai la makur hi an chhang duh deuh kan tia kumin chu makur hlang helai hian han dil thar in kan dah ang a chhakah khian common cup leh grass cup an awm a chuan ahh Vawiina ka dah hi singhnih leh tlem man vel bawr a ni. A man chu kan hmu kher lo ang a mahse a nuam ve a sangha dah hi dil zau lo te mahni sela umm mahni kan hlimpui leh kan nuam zawng a nia helai pheiah hian a chungah hian kan zar leh a thuah thumin bei dawn a ni. Tlem tlemin tui a lo len thut pawh a ziah awm thei turin. Thiante pahnihin khang hun lo vai a, hei ka siam zawh chuan ka infin thei ang.